Chinland sorkar hnuaia HPO leh CDF Hualngoram hnena lawmthusawiina leh fuihna by CL Thuama. A hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. In hmalakna kawng hrang hrangah Pathian malsawmna dawng zel turin duhsakna ka hlan a che u. Chinland sorkar hnuaia in thawhpui pawl hrang hrangte nena Tiau khawmawi leh Rih khawdar chhe vela mipuite zalen taka an awm theihna tura tih tak takna leh nunna tam tak thapa sual sipai in um chhuak ta hi a ropuiin mipui tan thil lawmawm tawp khawk a va ni tehlul em. Myanmar ram hmun hrang hrangah mahni chenna in leh lo, mahni inlum pawh luah ngam lohna hmun tam tak a awm a. Tiau khawmawi, Rih khawdar leh a chheh vela mite pawh thlaphang leh hlau em em a ral han tlan ve hial ngaihchang te pawh a awm ve zeuh zeuh laiin ralrel thiamna Lalpan a pek che u hmangin rinchhan tlak in nihna leh inhuaisen zia te, inthutiam ang ngeia he ram leh mipuite phatsan lova an tana in din zia te lantir chunga sual sipai inkap tlawm ral raih mai leh sual sipaite meikhup zul zula damkhawchhuah beisei a India ram lama thlavang hauhtu leh chhantu ngai ni awm taka an rawn tlan chhe zul zul mai. Life a lo hmuh zet kha chuan ram leh hnam tana inhuaichin zia leh zam ngai lo hnam pasal tha dik tak in nihna in lantir kha kan fak lo thei lo che u a ni. Israel fate hnena Pathian a awm ang khan Lalpa in lamah tang a ni tih chiang hle a ni. Lalpan a mite a thlahthlam ngai lo reng a nih kha. Chung in thil tih ropui tak avang chuan hmun hrang hranga awm kan unaute Kalekabo leh Chin State hmun hrang hrang, Tedim ram, Falam ram, Hakha ram leh Thantlang rama cheng mek ten zalenna an la hmu rih lo mahse chung kan unaute chuan inthlahrung lo taka ral an rawn tlanna hmun tur lo sial fai hmasatu atan Lalpan a lo ruat che u ni tih hi hai rual a ni lo ve. Lalpan hmahruaitu a lo ruat cheu zarah khang kan u leh naute hmun hrang hranga mahni in leh lo luah lum ngam lo tam tak inthlazar hnuai rawn beltute chu a sual a tha thliar lo leh hmangaihna leh tawh theihna nen ang khatin theihtawpa lo kuangkua an hmakhua ngai em em chung leh inngaihsakna tinreng hnuaiah thlamuang takin an rawn khawsa ve ni tih kan lo ral hriat hian min va tilawm lehzual thin em ve ka ti a ni. He khawvel kan cham chhung hi chuan hringnunin kan mamawh ber chu Pathian a ni a, chumi piah lamah chuan kan nun khawsak theihna tur ei leh bar te, nitina kan sil leh ven te a ni. Chungte chu in thlazar hnuai, rawn bela rawn ral tlan te tan thlei bik nei miah lo leh an phak tawk ang zelin an tan eizawnna kawng in zawn sak a ni tih kan hriat belh zel te hi a ropui ka ti takzet a ni. Chutiang karah chuan mi duham leh mi pamham ten kan Mizoram min rawn suatna tur ruihhlo rawn tawlh ruk tum tam tak te lo man thinin a sur a sa a thim a var pawh thlu lovin zan pawh mu mawmal hman lo hialin theihtawp tak meuh an chhuah a, Mizoram mipui nunna tam tak min chhan sak a ni tih hi kan hei mawlh lo a ni. Heng ruihhlo in man avang hian sawichhiat tumtu che u leh ertu che u chuan kawng hrang hrangin an ralthuam daw thei chi tinreng nen an vei mek zel che u a. Chutianga ṭan lak nana an hmanraw daw thei hrang hrangte chuan tawp chin a la nei dawn tih hre tlatin Pathian rinchhan chung zel leh rinawmna leh dikna hmachhuan tlat chung zelin theihtawpin rawn ṭang ho zel rawh u. Ṭanrual chu chakna a ni tih kha hre reng ula, chhungkua an ṭanrual chuan hma a sawn ṭhin, ram pawh a ṭanrual loh chuan a ding chhuak thei lo an tih kha hre reng bawk ula ka van ti em? In dinhmun leh in awm dan ka lo chuang tuah piah lamah chaw lova ral do chung siin in mipuite hnenah service hrang hrang, Armed Force lian tak te, naupang te tana zirna school te, Municipal Department te, Public Work Department te, Police Department te, Art and Culture and Tourism Department te, Finance Department leh Labour Department te, Law and Judicial Department te, Taxation Department te, Administration mumal taka inkalpui theih piah lamah awm lo atanga bul tanin damdawi in changtlung taka inbuatsaih chho thei zel te hi Van Pathian remruattuin remhriatna a pe che u a ni. Hetiang hi Myanmar ram chhung khawi hmunah mah ti thei an la awm lo niin ka lo hria a. In thawhpui pawl dangte tan pawh entawn tlak leh thawh hmahruai atan Pathianin a ruat che u nih ngei hi mipui enkawlna kawnga thawktu zawng zawng te in fak awm tak zet a ni. Mihring te hi khawvela cheng ho tura Pathian min siam dan ang ngeiin chi peng hrang hrang cheng za in ni a, anni chu Hualngo, Pawite, Halkha, Zaniat, Paite, Ngawn, Kawl etc tia hnam inthliar miah lova dawhkan pakhat kila ro inrel ho dial dial mai leh lungrual taka ke inpen tlang dial dial te hian min ti lawm thin. In hmalakna khawtin khawtlang hruaitute nen pawh in thawhhona leh in inpumkhatna a tha tawk tih a chiang hle bawk a ni. Heng ram buai karah hian suam hmang te, ruk hmang te leh tualthahna a tam thin hle an ti kha a ni a, chutiang chu hmun hrang hrangah a thleng a ni tih pawh hai rual a ni lo. Chutiang thil chu in zingah lo awm ve zeuh thin mahse, in thawhhona that zarah tam tak chu in veng him hneh hle a ni tih a chiang em em bawk a ni. Remna siamtute chu an enga thawl thu Bible-in a lo ti ang khan, remna leh dikna ngainatu lo ni zel ula, Lalpa in lamah a tang tlat dawn a ni. Khawvel ram lian zawk te pawh an buai mek zel a, ralthuam lian zawk hmangin pawisawi lo nunna hlu tam tak an chan asin. Heng ram lian zawk te tih dan tha lo chu seng lut lo hram turin kan ngen tak meuh meuh che u ni. Heng avang hian hmelma insiam ve lo hram rawh u. A tawp berah chuan nunau leh naupang pawisawi lo te thihna pumpelna tur kawng dap tlat a, Humhim tur hian ṭan han la sauh sauh ula, nel awm tak, zuam awm si lo, biak nuam tak, hawihhawm tak, hmuhsit awm si lo hian mipui inhnena rawn tlu lut te lo ngaihsak a, lo hmachhawn ṭhin turin lawmthu sawiina karah ṭhahnem ngaihna ka rawn ziak tel a ni e.